Flight attendant pakhat chuan pilot Hmeichhia pakhat chu an company a interview tur chuan manmo tak chuan aron tlan pui dora an manmo alaya kalkung an lo en thatok lo nge interview na tur building an lo ma chuan pilot pakhat chu an chu chor mai an document kente chu chuata chuan atladar chuaya flight attendant chuan captain min ngai dom ro khai kan manmo lu tukatin ni lauti fatin a thianu hena chuan ng I document la kha charvat la man modewin kalte ang interview an tron trap to nia ati zwing hala Hmeichhia pani te chuan captain hena chuan ngaidam andil mola captain po chuan apoi love in tlai main kalvat ro khai in thleng man lo hlawange alo ti ven hu chuan nulate pani chu man mo takin room lama chuan an tlan lut ngala an tlan pa chuan flight attendant chuan a thianu hena chuan an sut pa chu chief pilot ni thule an company tana mi paimo tak ani thote chu a shilpa mola Mahse ahunin azir lo Avang chuan an zong ero a shil man lo interview na huntur an thlen chuan anin ko a thianu chuan tu sakna alan mol nu chuan akal santa anin biak na chu interview ve tur pakhat chuan lo ngai thlafe karin a lo ngai nat lo mel na samai thutna ng a thufel chok ti chuan tongkam ngai tak chuan alo tongkum ngal mai renga ente nula pilot interview ani ti ishalo ani karing tuna interview hi chu flight attendant ni lovin pilot thona khaltu tur zok ani alo ti a ng chuan nie chu wangalom ka local flight attendant kanilova pilot zok kani ti alo changin anui saka chu palo tongdan chu alom lem lo na a lung oilo mel ero alantir adu lem lo chu pa bok chuan pilot na hi zuamut chi chu ani hau olvania thua ka hi in finte angaya borua ka zira thuthluk na rang taka siam angai cha ombok khalthei ve soi awanga thiam emo inti ngot chi anilo baka pilot na hi chu mi panna ani alo tile a Mahse ng chuan kalphung nei ani a kalphung le kai shona te kan zoma theito pa kan practice book chuan Hmeichhia tan po thil theilo ani hleinem ti in alo chang vele alanui li sham chupa bok chuan tlang takin ka hrelang che Shoi tu tha ni tel angai bok baka mani a thuthluk na siam hun aom thin flight attendant te hi chuan atak taka min pui theilavania thlamuang vak tu su ti in a maloka a thianu chungchang kha lo seilan sakin nangpo pilot ni lovin flight attendant jok ni la itana that jok karinge thona khalna cockpit chung te hi chu adana dang view nia alo tile trala ng chu han tho hakin a thutna chu an siam rem te a ka he chiang ve view sin cockpit chunga chuan engma ti mai thiang ani lova diktakin data kan chiar aya thuthluk na poimo tak siam atul huna po chi ai arem heklo chulai hmuna chuan Hmeichhia nge mi pa thu ti apoimo berlova engtin nge cockpit chunga chuan hun an man ti kha apoimo ber sok chu ani tin thil pakhat mo phurna in anglo thau chat kan ni angin flight attendant ta hi lo mu ni mu chi po an ni bik lo ati ve ta fak mai chu pa buk chuan emo seitur ria in trong mang te chu ithiam vai fu ani thei Mahse chu chuan omji ani thuilem lawang ka soita kan khan he na hi zong mi patan ani alo tile chu zong company te thuthluk na tur ani ti chavin ng chuan alo chang to chu pa ro chuan ala du tok mai lo he na tan hian lak kan ngei don ti ka chianga I hun khoral lo turin thuron ka pe mai che ania alo lati ng po chuan engpo ni se kan tum ve photange tin alo chang liam puata chu pa chu anin mel to khop mai relo te nu chuan nula pakhat chu alo chuakta in zawa in chibai ule interview chu kan tran anga Mahse kan chief pilot ber achu alo ka wangin first selection chau kan lo tiri phot donani tin interview tur te chu aron initiative zunga interview masaber tur chu alamta Marco Antonio Canar Lopez mi patang lo omve chuan ban chu pharzavin interview machan tur chuan room lama chuan alut ngala ng po chu han thua damin a document ken chu an en non le thil diklo om ta thlat mai route L247 coordinates 3846 document te chu an keu pot puata amal chunga a folder ken te chu ata alo ni hau lo mai le khonge ka folder hi inge omzia ti in a interview hun tur chu a thleng to don si reilo te chung chu a chi ai man hial mai hanin ngai tu har achokin
amalo kami asut nen khan an folder chu anin thleng pal ni in angai ta thlona chule lu dan turte a timing zong zong alo in ziak vek thlona thlok chok tu reng reng air traffic controller lama phalna anon dilanga an din chung document ne na en mil chuan phalna an lo pe ang Mahse an timing chin chiana zong zong chu ng ko ta chuan om tat si eng thlona ma chu thlok chok theilavin an boi nuai noi don ti chu ng chuan a hria a man mo tak chuan ading ta hluai mai le chief pilot motora chu atum mek lai chuan interview tur chuan aming chu anon lam ta tlat mai ng chu ading chot ama lo ko tu telam chu a hoya amang chu a ang khop mai le he na hi kammo tak zet mai chuti rol chuan hele kha hian athlen na mun tur athlen wat angai si hantena nawin katan chun hun thadang aron her chuk em ang ti in pon lama chuan non mo tak chuan atlan chuk ta a interview ahma chon le ngam lo awanga tlan chuk ta emo lo tin pakhat la chuan alo lam ni zat zui hen ha hi kata tur dik tak ani tia thovin interview na tur ma chuan avalut chot mai nola chuan milo Hrehawm la ng Mariela Morales ania kakau lo ti in polai tak chuan alo dong songa chupa chuan ni ye Mahse interview ahma chon le hre deuh ani ange ne chin lo khan a chuak da ya alo ki le talo tia alo chan chuan nola chuan ani mo a zelo mange lo ti sapin ng mingzona chuan x athai ta ku mai tun chamatan chuan eng ti zong ma in ng tan chuan mun om talo chupa la chuan poiti chu interview tura local zinga chuan a thaber kan yelom idu tu sam kan nga yang alo ti zuwa nola chu han nui sakin chutura ati nu chuan chupa chu chera chuan a thuta engma anzo ma chuan a that jele thiam je te chu a soi zuwa midang aya a that na te chu zo chu angai lo ama chuan soilo a hlau hle ti hriat tak chuan zo ma chuan a soi ngal zu areng mai ka document te kha chekla boro ka ko hun manza darkar te kha han ente experience ka nga to ko pasin te chuti in angoi hlei thei me ulo chuti lai chuan air traffic control tower lam chu alo lang veta ATC ti in tuna tang chuan kan soi to ang nola pakhat chu alo boi khop mai chief pilot lo lut chu lo bevatin captain ilo lang to mo thlona ron chumlu tur hi ain dot zut maya tuna kan chen ngal zung anga ye alo ti vata chief pilot po chu han buzavin a folder ken chu a keuta aming zau ta ko ka angoi tareng mai le nola chuan sir thlona number L pathum pali pasari bial pariat hian airport runway aron pan meka alo chumna tur road le coordinate kan pek watanga ya aron tile a chuta captain chu han thohakin he folder hi kata ani haulo mai flight pen ka Siam zong song kha pakhat ma om lo khunge ka shalovani aron ti tamai nola chuan sir an coordinates tel lo chuan thlona tum le chu phalna kan pe theilo tukvar atanga ran ui clear turin engma kan pu thei bok si lo engtin ngani ta ang ti in amangang ta khop ngai coordinates kan ti hi tuntin mona thlona omek na mun te meng o a ol samzongin thlona tam tak an airport on pan mek te hi an omna chin ATC lam hian an chiat vek angaya an himzok ngan rom han na siamin ain tot te in an chumtir thina an lo kai hroi thin chuan rom han na an siam sa chu ani tuna an zon mek ng in a local mek hi coordinates tin kan soizel pon kan lo Hrehawm to mai don ani o engpo ni se kan boi puyange tia captain ain her chi chuan man mo taka lo lut mek ng nen chuan anin sulo chau ng chuan captain kan folder kan in thleng pal ni in ka hria hei hi flight plan in ziana folder ani tlat mai man mo takin karon tlan puyani atingal zunga captain po chun engma sei man lovin rang tak chuan a po thlak saka folder chu hongin paper chu akeu par ngala ole adik chi handi in a flight plan lo siam to sa mang chuan olsam takin engkim chu duty hena chuan an thil ngal zunga runway cleara tumturin phalna an mu ati chunjum ngala duty po chuan FMS mang chuan athon chuang hal char reilote nu chuan thlona L pathum pali pasari bial pariat pilot chuan aro changle tin him tak chuan chungmuna chuan anon chumlu theita captain po chu a hatam song mai captain chu ng lama chuan aronin herin kalom hle mai tlema chiat na kathlen lo chawani lo ti in anui varvara ng chuan
coordinate an mamo don ti ka ria keima in ka local dei boxia harsat na atlen ka lau em awangin karon tlan vatani alo ti chuan captain chu akhap faka ngun taka ng enchung chuan interview lo pharingot animo tin azot ta a ng chuan chiat na thleng thei ani awangin ka interview ain helaya local kha apoi mo masa jok ti ka ri ani tuna ka interview man lo ani poin an lak le don hunatan kaloin bot sai mayang alo ti a omdana chuan a interview man lo chu a wi ve le ti chu a hriat Mahse akuta thil oma chuan pitam tak nun na a in ngat tat ti a si captain chuan interview man lo na chun kha thil ropui tak ani a chowang chuan hriat thiam na om thei mai long mo lo ti le in ng aro chuan min ngai tu awangin kalom lu tu ke captain Mahse interview ber ka ma chon ta silova dan ka zong fam kim lo awangin katan mun om ka ring lo alo ti thunga captain chu hanni de sakin engpo ni se kha interview kha chu interview ma sabar chau ani a iche dan anin interview ma sabar hi chu i paltlang ani ti ka rilang che chu ke ma thunei na manga paltlang tir che kani e ka bola i thlo hun tur ka ha khlel khop mai alo te le chuan ng po chu alom khop bai nui var chung chuan captain hena chuan lom thu a hril bol mola a document te chula in office lampan chuan an pani chuan an in zui phei ta a lelama po interview chu an lo la kalpui mek zela nula in Ricardo experience certificate alo en chuan kumsam thum chau ilani a darkar sing khat sang ni lai boro ka ithlok to mo lo ti in mak ati mel khermai Ricardo la chuan oni e alo ti sam at mai si hanui de sungin experience ka nga to ti ka thil rang chekha kanram chunga le rampo na po voitam thlona kalu khal tolom lo ti le in amala chu ain rin tok mel ve fu boxi ani chuan flight coordinate riat bo itan chuan a har salo fung mo nula in alo ti le chuan te nang le chu ting de chu katan thil har sa an reng lo ti in Ricardo chuan alo chang fel le et mai nula chuan a tha e engpo ni se thuthuk na kan siam ma in hek interview tele document ta hi kan lo en ho vele photanga chanchin kan in shil le don nia ti in Ricardo chu a folder chu a hlan let le a Ricardo la chuan ka profile te kha ien chuan bidang zong zong ain ka trafilor lakti i ra thei nge yang alo tele zau nula ero chuan profile ai ma chuan ataka na thiam le taima khi apoi mo zok chu ani ti in alo chang khau mai Ricardo po chuan trong sual ain ti deuh nge meng hnuai ra in ani le ti sapin room chu a chu san veng hala nula chuan angai nat me lem lo le Ricardo pona alodin reng lai chuan nula chalo tak pakhat chu document pai mo mel tak ke mol pa chuan alo pen lut khau khawa amalo katlang wal loading reng chu ron muthutin Ricardo heta hian engei ti ve a kanin mulo na ari ta hle mai aron ti hluta Ricardo po chu lo hoi chuakin ali nangmo kanin muthut chu amak hle mai a lo te ve vatin ila mel thareng mai kati min kalsan nu khan i chanchin ni ka hrengai ta ha lo maya ngoite heta hian thok ve ti na emni ti in azot zuizat hanui sakin ali chuan nie thok satli po kan chi alo kan company nen hian partner kan ni a kan thok do na ni alo ti chuan Ricardo chu apur ngang mai chuti ni chuan he company nei tu hi inivet ho ti na animo alo ti le vata ali chuan ni chiang e Mahse heta hian engei ron ti ve pilot nai ron deal ve chu ani em lo mo flight sukla tang khan i pass chuk lo ni in Hrehawm alo ti le chuan Ricardo chuan nia a nilo pass chuke kazir non le alom to na phei chuan experience thatak kanei to sin ti chuan alo chang ba deuh nak naka ente ali hen na mutur hiat min pui hram te khai ati chun zom ngal zata ali chu hanui le sakin khomo I folder chu kalo en chinange ti in Ricardo folder chu akeu hal mola chuti lai chun Ricardo chuan I muem kha ka sei kha experience chu kanga ave to khopasin hen na thok tur hian kating tok ve viawin ka hri ani alo tila zung ali chun han en zelin thorizo cockpit a hun manzat heng zong hi adik me mo ti in azot chiang le Ricardo la chu alo konfi na samai tak vek ni e min ring ro lo ti in aphur sar khop mai ali chuan tole atha e karingang che lungai su
he na tan hian lak ini Mahse lo hriala mitam tak nun na ichunga ain khat ton ti hriala karin na hi iti thlon hau tur ani lo atita Ricardo po alom khop mai company pilot thar chu adita der mai ngai to ching lova ali thutluk na hian enge thlenzel don le clear sel phatang ali chu man mo tak chuan interview na ruma chuan alo luta document pakhat chu han the thlak thak pain nola hena chuan Valerie tuna chuan engma boipui du to su candidate te atangin pilot tur chu kan thlang fel to aron tinghal tonga Mahse Valerie chuan interview te document le interview na te la non merzel ani sin chu kan kaldan phung ani boka chu tinga thuthlu na Siam got te chu adik donim ni ti in alo zot ali chuan he airline company thopui hi kania thuthlu na Siam thei tur chu kani ve bokalom ka thuthlu na Siam a hian ka chiang to kani alo ti le Valerie ro chuan misale cockpit alu tira practical test te po nei tir tur an ni chu tiang engma ti lova lak ringot te chu ingam donim ni baka hepa hian dot asoi ni arin na kanai tlat ain soyang hi ani mi alo ti alo chan le chuan ali chu alung oil mel ta khop mai a profile a khan engkim chiang takin ain ziak vekalom chu tianga kan ti kher atu love Hrehawm lo tum vela athang Hrehawm lo po ni la thuthlu na chu Siam ani to tho ati tamak mai le Valerie chuan mak atina samai thinrim ve veu Mahse anpi ani miu awang chuan atan chuan thinrim gam na chi ani lo ti hria in lungthlo tak chung chuan ole idung chuan ka lo ti ange ati ve ta ali chok le ta chuan Ricardo chu aron mole fata tuna chuan engkim ti fel ani ta ina chan hun tur po roman felvat ani ang thlok ha lavin operation manager in na ichan phot do na ni ati chuan Ricardo chu alo hlim hle mai thlok tur point kein pe vet to khopasin alo ti chuan ali chu lo nui sakin Ricardo chu akal san taria Ricardo chu ama omen alo hlim khop mai anui vur renga chuti lai tak chuan captain le NG te man bo taka lo in zui lut chu ahmut thut anui mel po chu are ngal mak mai nang bok mo heta hian engei lo ti le dona tin NG chu alo zota a o chuan ngai no a beilem lo khop mai NG chuan interview turin kalokal tin thatak chuan alo chang maya Ricardo bok chuan lo ngai thate i thian de chu flight attendant emo assistant pilot emo bungra boipui tu emo po ni se hen ha hi i mudon chuang lo ti la in NG chu a Hmusit mel view mai le chuta captain Jimmy chu lo in rol vatin engei soyom zia chu nia khoi in han soi fia deuh te alo ti thuaya han nui lui deuh sakin Ricardo chuan na chu lak fel ani to kema hi pilot thar tur chu kani alo ti tamai captain Jimmy chuan enga pilot thari ti lo Valerie khan interview ma saber chi asin alo endik kongdot le alatam lutuk interview ma saber ipaltlang Avang khan pilot turalak initi na alani lo alo ti chuan Ricardo chu an nui lui deuh saka Valerie lak kani love hen ha min petu hi chu he company nei tu hi ani atile tatlat mai Jimmy chuan tu chan chin nge sei chu are chiang ngang mai si ani mo ati lo top tur ati ni chu ati le lai chuan Ricardo chuan eng mai soi company nei tu ani lo du dal ve ringot tur khan tunge ni in shiat assistant pilot satli ave mai ani lom ni ini na kharet che alo ti zek mai captain Jimmy an achan le ma chuan putar pakhat chu ruma chuan lo lut ve in etisin lama po na atlon zel thu chu Ricardo hena chuan alo reporta in pani chunga hian kalom le mai ronti in Jimmy le NG hena chuan lom thu ran soi pa in aron chibaya chuti lai chuan Ricardo chu lawin rol ve chatin flight director in yang mo kamu chu kalom le mai chibai le lautin kaming chu Ricardo ania pilot thar kani alo ti ve zunga Diego chuan pilot tharmo tin captain Jimmy chu amel zau Jimmy an achan ma chuan Ricardo vek chuan tun mai lak thar kha kania hey kan assistant pilot hian alo la shil lo chem ni ka thlona ma saber tur te chu min han shil ta che tin anui kwal vela Diego chu han tho hakin a o chu han thian khara animo kalo shelovani chu Mahse nang point thil hriat lo chiang tak inei ve tlat ngun takin lo ngai tharo le
tuna assistant pilot tia Hmusit taka isoi kha chief pilot ani baka he company ina kan Ropui ber hi ani bok atita sak mai Ricardo chu hanning thu in ain thlasung ve deu ani mai thei azielo hle mai pilot junior tura kalungai ringota kati palani captain khoi min ngai dam ro khai ati chuai taraya captain ero chuan atha e keima chu ni lovin he nula laka po hian moilo takin iche ani engpo ni se ina chuan lak iloni to po ani mai thei Mahse ngai tu thatle ani yang atita Ricardo chuan a hlaw na samai engtin nge chu ting chu ani thayang lak fel vek ani to lom ngai tu thatle tur ti te chu Avang fair om lo ve ti in achiai ta view mai le chuti lai chuan ali chu aron lang vele hlol engthil nge thlenga ti in kongkhar tang chuan aron outlut leng lenga captain Jimmy chuan lo chang vatin midang te ne na soi ho mi lawa nangma thu thutlu na ilo siam ringot thi enge chanti min han thilte alo tinghala ali chuan candidate jinga athaber ani mi walom ti in alo chang ve mai captain chuan henula hi candidate jinga chuan athaber ani ang a hoisen bokasin alo tile a Mahse ali chuan interview ma chon hlei nem chuti ni lo se Valerie Khan alo select ngai ang chu lo ti vele in anin hial chu ani teber mai Jimmy chuan interview ama chan lo na chan kha ATC lama min pui wang ani asin tia alo chan le chuan ali chuan engang poin soima la thuthluk na kasiam to punctuality hi apoi mo ber chu ani alo ti mak mai Mahse Jimmy chu alongoi tu big lo atha e Hmeichhia kabula athlok ngayang chu ke poin ka thuthluk na ani e ative mi bok company partner kani angin kepo he airlines nei tu he kani a thuthluk na Siam thei kani ali in alo ti vele boxi awang chuan thil chu aboi ta noi mai le Jimmy chuan ani le chuti ngani le khomo I profile chu kan lo check ver hrim ange ti in Ricardo hena chuan a document te chu adil veta a Ricardo po chuan in ti thei tak chuan a document chu valavatin Jimmy chu aron peta a chat vel dana chuan a chapo mel RR view mai Mahse Jimmy chu arin angmata bumdom chu alo ni haulo kumsum thum ini a darka sing ka chang ni lai mai I thlok to omo Jimmy an ati chuan Ricardo chuan ka thokri malom alo ti fata Jimmy chu anui ringot thil thei ani lo kumsum thum ini chuan I thlok chung hi darka sang ni atanga sangli inkar ba ani theilo shim heti ngani chuan chumlo chat lovin I thlok char don ti na ne itu so hi thu dik po lo ni ta de ren se chu dan phal lo alani tho atita fak mai Ricardo chu alau thong chan ka thlok ngalom lo ti in ka record kha midang aya athata wang ringotin dan phal lo ti in min hol ngot theilawang ti chun zamin ameng tal tap mai Jimmy chu hanui le sakin midang aya thokrim le record tha nei angin ka mu ve hau lo che he record thi alem ni in kangai so kane I tho thei tak po hi karing chi alove alo ti le mia ali chu lo in ro la in thutlu na chu Siam vek ani to alo la ti ve chang Jimmy po chu alom to lo hle ali hena chuan thutlu na tiklo tak I Siam ani ti Hrehawm ve ta che mitam tak nun na lo thon oma ida thesin I thutlu na hi kapum lo ke chuan engine thok hi atak nge in ka mu to a ke chuan engine hi he na tan hian lak ngai ka du ani ati ve tlak thung I du chuan cockpit chunga thuin engine na nei dun sela athang chu ati le chuan ali chuan thuthuk na Siam ani to ti in alo tangtlat atang lak lo ani bere Diego he pilot thar hi duty na mun tu silen lo kai soyang che kaboi pe lo fa ti in akal ta dai mai Diego le Ricardo te po anin zi chu nu chuan thei top chu a na thun lu dan azun chung changa lotling chi lo ma se NG chuan Jimmy hena chuan lom thu ashil mola Jimmy po chuan poyati in ain thiam lo view mai Mahse NG chuan adut le tan kain bol sei le thei ti na ane mai lom lo ti in thilom dan chu apom thiam ang reng view mai Mahse Jimmy chuan an airline sa thok tur chuan NG chu ai thlungang mai si NG chok tur chu ran zui le in min Hrehawm la kong dang ko mu che kadu ani kan company a hian thok nei la kadu sia atia NG chu lo nui varin kong ava to lo ve pilot mun ruak in nei to si lawa ti in alo chang ve a
Jimmy chu han ngoi deuh datin om lo po iti mai thaya Mahse kan ti mo om turin kadu em sia tuna pilot post rok om tori lo Mahse flight attendant turin ka team lo zomri mai ta che post rok masaber om vele interview upe anga thoksa tan chuan kung po aul samjok mai thaya sin tin asom ta chot mai NG chu hanui la sakin reilo te chu ain ngai to ti hriat tak chuan angoi data nie kana dil chu pilot na chu ani ngai mai Mahse la kani tak silawa chuan airline shrim he katuina alo ni tho bok nen na kamu ove tho bok sia ibula chun ka thokange kapome alo ti veta a Jimmy chu alo hlai mai engine en chuan in chibai nok nokin atim te mer hriat tur chuan anin zi chuak tang hala atu kalau ni chuan ATC lama chuan Diego chu alo boi khop mai chuti lai chuan thlona number L pani paruk pali panga chuan rambe popin airport lam aron pan thu chu aron soya khongain coordinate meron peta che ti in alo belo lo Diego chuan changlet vatin I thlo san zong kha angain lo lada arengla speed ero itiniam deuh thaye coordinate kan lo chian phatanga aranglamin chanchin kanon hriatir don chania tia achanlet lai chuan lelam chuan thlona tui hi kan ta cham trep to a rang taka ram tumbat kan ngai ani aron tile in a oa chuan amang angro deuh ni chuan a riat theitlat Diego chuan monitora map te chu an check zung zunga andu angin an computer chuan na athok theitlat lo mai mang tak chuan abula folder chu ala a file pai mo te chu han check zung zungin adung information ching chu amu theitlat lo thlona chu han pe pop lein iom na ngai atang khan lo tol san hla lo la chanchin kanon shil ma cha chuan engthil ma lo ti song che a han tile a pilot po chuan ka Hrehawm Mahse lo man mo Hrehawm cheu o alo ti velom loma Diego chu amang ang ta khop mai ati ngai na shalo chuan a thut na chu tho sanin Jimmy chu avapan ta tok mai le thilomzi avaril zung zung flight number L pani paruk pali panga hi ron tum tur ani a Mahse boina kan nei tlat mai a coordinates kan thei lovani aron tia a hlau thong le ti chu a hriat Jimmy po chu aming tal tap mai le an bulalo omve ali po chu amang ang na samai kapa chuang ve sin lo ti in a chi ai ngal chu ani ber man pho tak chuan an vai chuan control room lama chuan an tlan pheita a an computer monitor te chu rang taka han in call vatin coordinates update na computer chu alo chiang lo tlat mai alo ni Jimmy chuan ngatinge he monitor hi coordinates alang kim reng hleinem rang takin map milo pete u ti in a thien te chu a out thata map an han check che chu thil mu chu an nei ta he thlona hi engemaw chen atang khan a coordinates kan hlo dai to ani hi chu ilo shemi alavem ni ti in thinrim tak chuan Diego chu azota thlona kong tik taka chui thei tur kan mamo aranglamin atizuya Diego chuan tunge kan kowang aron ti de chuan tupo chanpuina om thayang ang ko ro alo ti fok mai Mahse lungai na tur alo om lo pilot tha over darka sing khat sang ni lai van sang hun lo mong to thlona coordinates CTM an nei mi alom le Ricardo chu an ko ta chuti line ali la chu mangang takin alo phosachi boxi avalo hei thak don tak em Ricardo po chu man mo tak chuan alo petek lut ve noka Jimmy chuan kan coordinates data hi alang kim lo tlat rang takin thlona om na le a thlo chak zong ran oi hoi zongin an omem ti han chu chuak vatte alo tinga zung zunga Ricardo chu han meng run runin ole atiba ta nok chuti lai chuan thlona L pani paruk pali panga atang chuan anon pa pople ta khongai in chanchin minor shil thei to em harsat na kan tok tran tlat khoi kong nge kan zo don le ranway kanon approach thei to em aron tila in pilot po chu a o asai de klak ta mai le Ricardo lo hui a de muai amu chuan Jimmy chuan man mo ta che muan chan na hun ani to lo tuna che ha ro ti in Ricardo chu avin tuara thlona pilot la chuan kan thlona hi aniam tel ani in chat vat lo chuan kan tlangai don aron tile shama an mang tlang tak set mai Ricardo chuan map chu han in ve in ala hoi muaya a o chu a khur hlak pilot la chuan khongai in man mor u aron ti ve check boxi Jimmy chu apu ke ta khatianga hoi avel mai lo khan I theile chu soiro tuna ching takin ati ta tur mai
chuta zet chuan Ricardo ni na dik tak chu alo lang ta kasalo ani voi khat ma thlo na tak tak hi kala khal ngai mi alo ati chuai tarai mai inga antirual thota badeu nak nak chuan Ricardo chuan flight course kha kazolo wani heng coordinates chu dan ta hi engma ka thiam lo ati tamai thinlim takin chimi chuan map chu a hlom nok noka rel rufim aman thei bai sein control room chu a chhuwa san ta dai Diego chuan Ricardo chu lo pan hnain ithil ti hi solian tham tak ani ti i riang chumo tuna hian nangma awangin mitam tak nun na der thonga a omek dot manga min bum awangin he airline sian ilaka tu boy kan the lut ngeyang aron ti tamhi mai ali po chuan keithling po hian dotin min bum mo mel shiat tin bidang rem ti lo chungin ka thun cha engma thiam ilo nei lo animo min vati sakin min vati thangtlo ngai ve dot vek mo i document te kha he thlona hian kapa achuang ve a chiat na athlengani phot chuan ichak lo khopang tin Ricardo chu aron halve ta shrep mai Ricardo chun engma asoingam to lo amit chu khap fuk ringota athil ti suara chu aseng chiang khopang le Jimmy chok ta po kha amang ang khop mai dokan chunamin mangang tak chuan engtin nge kati ta kang le lo tin aril ru chu aha tak zetani map chu ahan kai phar po ka chuti lai chuan vani thak takin NG chu alo lang hlau mai mangang mel taka chimi an map alo en lai chu mu in harsat na inem ni sar pui theina che ka nei ngem tin azot ngal vata han thokin Jimmy chuan thona pakhatin airport aron pan line system atangin abo da yani aum na kan tha thei tlat lo Mahse van boru ka chuan alom ti chu kan tha thei ti alo chan chuan NG po chu ameng za kok map chu kokin kalo en ve thei ngem tin captain chu adila captain po chuan tereng mai chan pui na om thei zong zong chu tuna hian kamumo 5 vek khongain lo en la thei top lo chu vete ati ta ka chuan NG po chu man mo taka lo pen nain map chu an endon ta NG chuan coordinates in shit nun ber enge latitude nun ber longitude nun ber tin azot ngal zat zata captain Jimmy po chuan alo chang zel latitude la longitude thi shelo kanom paltakin latitude thi ngai ruat din antimaya khovel chakle thlang zonga rin ni in khovel lai taka changate ani a game za som pakhat dan vel zela degree khat zel pek ani khovel mar top thlengin degree sampu a om chutiangin chim top thlengin degree sampu a om bok chuting bok in longitude po chimle mar zonga rin ani bok coordinates kan seidon chuan an omna kha a degree in an soi mai thina latitude la longitude atang mithiam chu chuan an lo chu zung zung mai thin kan lo soilok ani chu kan hathiam angemo seidu man ani bok silawa tikhan kan du tok photang data an nei chun claim te mang chuan NG chuan an chu chanta a unenga mo chen nuwa chuan ole helai vela hen an omme kani tin latitude la longitude te chu soin an omna lai degree nen lam chuan a chu chuak ta vek mai Jimmy chuan makti tak chuan alo thlir dau dawa rap thla kati mel lek lek zok to ome he map chu han en ve vatin ole adike helai vela hian an ngeyang helai kong hi ron zo sel sela airport run lutin helai ron we hi anon rap thei chiang lo ti vein man mo tak chuan duty room lama chuan an tlan phei le ta duty room an thlen le chuan Jimmy chuan control panel kha NG hi lo kian lok mai te khongain NG coordinates chu han thil ro le ati nga zung zunga Diego po chu alo in son vatin NG chuan thut na chu alu ta headphone ta chu uluk tak chuan han voin L2645 pilot chu abe pop ngala pilot po chuan alo chang vat amang ang to na samai NG chuan hadam takin omla kathu sei ngun takin lo ngai thlar o hanti in latitude 01 north longitude 79 west airport lamuran panla runway imu the ma chuan I thlona kha tin yam to su o a hanti zai zaya an ne so per khop mai NG zat zong pilot chuan kalome lo ti in borok chu are ngal dak NG te ho chuan lau thong takin an lo ngai changa tu te ma chu an tho apa ngai to lo an che kang chu thotha thei po anom to me lo engmo chen an ngoi wang fang nu chuan pilot o chu an chele ta runway chu kan mu thei ta engkim a traffica tum turin kanin bo se ye aron ti ta a NG te ho po chu an tha hok hlim tak chuan an nui thei ta a
an ngoi thap na ata chu ali chu alo har chu masaber ani mana engine hena chuan tuna thlona khan kapa achuang ve a tunge ani a enge ani ti shema salova thutluk na kalo siam awangin katana mitlu ber chu kachan pha che pani alo ti a ain thiam lo mel view mai engine chuan lo chang vatin tuna chuan engkim athato ani amis hadam takin omro alo ti fata ali ver chuan mitam tak nun na lau thon oma kada a kema awangin mitam takin an nun na hlutak an chan pha che bok chung zong zong lakata chu nang hian min chan himani min ngai dam la khongain pilot na chu kan company a hian lo join ta che ati tamai engine chuan chu thil chu alo bai sei haulong chan tuma aka a an zuk lai chuan diego chuan khongain remti ramro alo ti ve a ali po chuan i thiam na mai pialama bidang ta na in pek na te kamua kasom na min pum sak thei ani chuan i chunga kalom vi awang alo ti le bok NG po chu alim khermai Jimmy chu hannel zavin alo bu ngau ta ka chuan ole kalome kapume ativeta a ali chuan captain Jimmy lam chu hoi vele in apoi ka ti hle mai captain ka thiam lovani in ngai damol ro khai ti in ngai dam adil ta Jimmy chuan thil dangin a chang lo kalphung pa ngai kan neya kan hmel hriat len tu sak zong an ni awanga dan dik lo taka na thok tura lakhi thleng to lo sela a thang tang ti zong in alo changa ali po chuan hrethiam takin nie ka thiam lo vekani tun huwa chuan a thleng to hau lawang alo ti ve bok engponi se airport lama kapa motorin ka kalange NG ichunga hian kalom tak zatani o hantila in Ricardo chungchang chu a soi chun zum hal hepa hian company dang abum to lo nan ma langai turin ka du chewani ati chun zum le a Jimmy chu lo bung hau ngawin Diego chuan a chungchang e to tur hian branch office ka hroi nga do ne alo ti ve vat bok a thlawang ho tu ber ali po achunga alungoi tak lo awang chuan Ricardo chuan ti thei anei talo engma ni silawa chapo ve satlia ngot Ricardo chuan ado chei man chu a Hmusiang don ta bidang chu vek nu chuan captain Jimmy chuan engine hena chuan khaile cockpit chu itan ain hong zaw ta hlemai enge ingai dan le ti in an han nui dun varvara an ni po chu an na chun zum tur chuan an chuak veta mani ni lo na ang puya lan chu kan tum na hian ngong thalo tak anei thin ti he video atang hian chiang takin kan mu thein karinga chumai pia nalak chungchanga athiam ti aya kan her hriat le chungte kan ngai poimo a na kan pek fo hian department na nok a Siam thin kan ram nge ya po hetiang hi athleng fo ni in alanga athiam le tling chote lalova kan tu sak zong kan thun zel na hian thalai le kathiam tak tak rilru na takin athiam fo thin ani he clear tu te in zavain zanin hun manuam le effect ule